Isua rilru-ziaktu Rev Zairema Krista Isua rilru ang hi nang ni poin puvezel ro u ani chu pathian an pui ni ma sala pathian loko om chu tum tlat tura angai lo ha ma ni intitlomin boya ain siama mishinga lo piangin mishing alo ni ngei na a ain ngai tloma tikhop hialin thu azoma khosa athita a chu wang chuan pathianin ani chu ada sang tabera ming zonga ming chungnung ber apeta a ti chuan Isua choimoin mitin vana mi te leyami te leinhuayami te ama an thingthi anga Isu Krista chu lalpa ani ti in an pongang Philippi pung ni changa ranga chang som pakhat mi rilru hi shet mai thei ani lo ama ero chu an thil ti dana an rilru kalphung chu alang lo thei lo Isua rilru kalphung po cross aturna alo langa pole hian chu amo chiang hle chu tiang rilru chu ama poina puwa ale kha chiar tu te point puve ngai turin adu saka helai changa hian atar langani athuwa fia zok baisin lelin thar mangin hian chui tiang juda te chuan mihring Isua chu an puwa pathian anga siamani chu an pum thlap mihring main pathian a andan ero chu seifia har deuh thin thlem tuin mei chia a thlem khan pathian anga chia tha hlei thei ti ani pathian loko om chu mihring chak zong tak ani mihring chuan kan ni na pangai ai sang ni tuna rilru kan pu Isu ero chuan pathian loko renga om chu van hlat tum tun tura angai lo mihring alo ni ta zoka mihring ni hi pathian lam ngai tu chuan niam tak ani hei hian pathian rilru le mihring rilru kalphung atilang mihringin pathian pluk adua pathianin mihringa om aron thlang ta zok ani mihringa Isu alo om hi agrik tong chuan kenosis tia soya bela tui bunro ang deuh hi ani ma se intitlom ti hian omzia aphok tha tokin alang Isua ni na thuwa theological phungdan thengkata apathiana kha da tha mihring ronita angin an soi chutinga ngai thei lo turin ain ngai tlom ma ni in chachang lo ti adik sok ang mihring alo chan kha pathian tam chuan aniam ema ma se Isu kha mihring ngei lo changa mihring ang chen seiliana heti chung hian apathiana chu keng thosi mihring chi an awangin midang angin pathian anga om randu ve mai om tak ani ma se ama ain chachang lo mihring pangai a an lo na chu ai ngai tlom na hi ani boy din mun din a hre lo boy din mun niam hle chialo an ni a heti hun lai phei chuan ram tam bera chuan an puten bong chorin an chora voloma se poilo an du huna an tal thei ti turani boy din mun aya lan niam le chu khosa tuar tur te hi an ni rawel tuin thu ati fel to chuan khovela engma nei anei lo saruak takin ataksa po kheng beta juda de tu ero chu an duat dewa shen bareng an shen an phal chu che chu an thil nei chuani an dam laya an thil nei dang chu an chan vek hei aya niam din mun hi om thei lo hemi thlanga Isua azuting ta hi engai tloma pathian anga om atum wang ani ama in nol deya pathian hne na
adu anga tirhotlin tum velo cross tur chu ahu phora ama thu chu ni se pumpel adu pathian nena po labo turin angena ma se adil wang ni lawin pathian thu ni se adu ti asoi chiang pathian thu zoma mihring din mun ngai hnung ber azu lilu thleng hi pathianin a choi mon nat chu ani Isua thia a thole a pathian ding lam wana ahan thuta a hei hi pathian choi moina chikhat chu ni helai changa pathian choi moina ti nen hian ngai fin lo tur ani cher ko jhona chuan Isua cross a tuar thu asoi apiangin aro puina tina soi thim Isua ro puina lai ber chu mihringin mol phona top nia kan ngai thin chu ani mihring point mi ingai tlom na chu kan lo ngai sang khop mai ke ni kan ingai tlom ve pe lo thin na a Mahatma Gandhi chu check sol thilo khopin ai ngai tloma kan ngai sam pha India rama min hoi nung ber un phiat te point ang khoi ten do taka enkol liek awangin Mother Teresa chu ring lo khovel point an ngai sang khovel cho moina sang ber Nobel Prize amoni Isua ngein thun hoi ral chu an chana tha e ram chu an ro chung don sia ati ingai tlom te thun hoi rol te hi nep na ni in kan ngai hanin lek deuh thar hi kan ngai sang zok fo Christian chu van ram kong azo lain in moi ahan thlenga van ram lan na pindan a an mutira atuka chuan zana kon in ngai tlom na a achuk thlak atul tatlat mai veithum atlu ani Isua zui tu in ti ti ngai po hian atlom zok ni chu kan hre ko shan po kan in ro pui siak fo kan ko shan hian pathian thu king big deuh zok tin kan in ngai thim big in thada te kan in el na sual ani lem lo thei kan rilru adikem Isuan tharau lama an pachia zia in hriate chu an chana tha e van ram chu an ta ni si a atibok tharau lama po kan in da u hle thin midang chu kan muneu zok fo kan ko shan shwai tu ti mek po tharau dong ve lo pieng thar ve lo nin kan hre fo kan in da chung nung wang ani pathianin a choi moi chu tharau lama an pachia zia in hria niam hlea in hre thin te hi an ni Polan Isua hi mihring ngei an ni a hra chiang hle kum thua a en rual deuh bo a amit nge hmu po amu ome heti taka Isua in ngai tlom awang hian vana mi te leia mi te lein huai mi te ama angkun lo thei lo ming ro pui ber pathianin a petani ama thing thi zong te hian Isua Krista chu lalpa ni an ti ngei don tir kau hian mundanga po Isua chu lalpa ni ti tu chu chandam an ni tur thu asoi tuthlung hlui lama chon lalpa ti hi lalpa tin ropia ziak ani thin Isua Jehovah ti na ni juda te hian mihring mai chu Isua lalpa hanti rual ani lo lunga den hlum theina khop pathian soi chen ani ma se pole hian pathian rilru Isua ron tilang hi ngun taka ngai tu in Isua mihring chu pathian alo ni ngei ti apuang thei ta ani Isua rilru putan ang kan put ve hi Christian nun vor top ani tur ani hei hi ani khovel chandam na tur kong chu cross kong hi chu pathian thil ti theina thuruk chu ani